Pathian thu thiang hlimilo ngai thla ang u Exodus bungkhat ai kupta mi ten Israel mi te anti do da heng hi Israel fapa ai kupta ramalut te ming chu ani mitin ma ni chung te theu nen zakopa hne na chuan an kala Reubenate Simeonate Levia le Juda te Isakar te Zebulun le Benjaminate Danate Naftaliate Gada le Aserate tin Zakopa thalbe achuak zongjong te chu mi somsari an ni Josepha zong ai kupta rama chuan lo om to sa reng ani a tin Josepha le a unaw te zongjong le chung chuan ho zongjong te chu an thi ta veka tin Israel thla te chuan chitam takan thla a nasa takin an lo punga an lo tam ta em maya an lo chak ta tel tela tin churama chuan an lo khat ta mup maya tin ai kupta rama chuan Josepha shelo lalthar alo omta a ti chuan ami te hne na ngai te u Israel thla te hi kan ai nan tamin an chak tak zok hi le ho u an mani hi ti na thiamin iti ang u chuti lo chuan an lo pung zelanga nakina indo na te alo om hian kan mel ma te lama an pakai ve hlawanga min beyanga heramatang hian an tlan chuak hlo da ange ati a chuti chuan an phurri ta tire thei turin an chunga na thok veng tu te an ruata a ti chuan Faro atan bung roda khom na tur pithom le Rameses khwate an siama nima sela an mani chu an ti re thei na sat po le an pung na sadeu dewa an dar zau ta deu dewa tin Israel thla te awang chuan ai kupta ho chu an lungai ta a tin ai kupta mi te chuan Israel thla te churim takin an tho tira na tho hau tak lung char na le leiro chan te siam tir le lova na tin reng te shom taka tho tirin an chhor vak vaka an tho na zongjonga chuan rim takin an chhor zela tin ai kupta lal chuan hebrai nau charmi te chu abia a chumi te chu pakhata ming Sifrai ani a tin pakhata ming chu puai ani a an hne na chuan hebrai meichhia te nau shin na hmuna nau in chhar hunin mi pafa ani chuan ti hlum zelang cheu meichhia ani ero chuan zo tur ani ati a nima sela nau charmi te chuan pathian an tri a ti chuan ai kupta lal thupek ang chuan an ti du lova mi pafa te chu an hum him ta zel zoka tin ai kupta lal chuan nau charmi te chu a ko tira an hne na chuan inga tinge hetianga thilin ti a mi pafa te chu in hum him zel le ati a tin nau charmi te chuan Faro a hne na Hebrai meichhia te hi ai kupta meichhia te ang anni velo wang ani anni ho hi zongin an sam em bi ka ti chuan nau chhar tu lo thlen ma hian an lo hring to thin ani an ti a chu ti chuan pathian in nau chhar mi te chu ati thata hle a ti chuan mi te chu an lo tam ta hle a an lo chak ta tel tela tin heti hi ani a nau chhar mi ten pathian an tri awangin chung kwa nein asiam ta a tin Faro an mi palo piang apiang chu luya in payanga tin meichhia apiang chu in hum him zel tur ani ti in ami te zong zong chu thu ape a bung ni na Mosia pian thu tin mi pakhat Levia chung te zinga mi awa chuaka Levia fanu nu puya avaneya tin meichhia chu araya fapa ashinga tin ani chuan naute chu mel tha ati ema thlathum athukru a tin alo thukru reng thei talova atan luang long ala a chu chirle alkadra in achara naute chu ta chuan amutira ti chuan luikama phai ruang zinga chuan ada ta a tin achunga engtak la thlengang moti a hria tumin afarnu chu hlafe a adinga tin Faro afanu chu luya inbual turin azukala tin aboi nu te chu luikama chuan an kalve a tin phai ruang zinga bo mahan mu chuan aboi nu avalak tira tin
han hon chuan no te chu a muta a tin ngai te no sen chu a trapta a tin a khongai ta em a hei hebrai fa ani hi le ati a ti chuan a farnu chuan faro a fanu hne na chuan he nau te om sak tu tur che hebrai meichhia nau om tu ka ko sakang che chu ati a tin faro a fanu chuan a hne na kalro ati a tin nula chu akala chu nau sen nu chu avako ta a tin faro a fanu chuan a hne na he nau te hi kalpui ta la mi om sakang che ti chuan i hlo ka pe ang che ati a chu ti chuan meichhia chuan no te chu ala a apom ta a tin no te chu alo thang liana faro a fanu hne na a hruaya ti chuan a fapa a om ta a tin tuyata kalak chho awangin ati a hminga chuan mosia asa a Midian rama mosia atlan chia tin heti hi ani a chung laya mosia alo puitlin chuan a unau te avakana an phurit te chu avahmu a tin ai kupta mi pakhat hian a unau pakhat heprai mi hi avulai a han mu a tin mosia chu a hoivel ruaya tin tuma an omlo ti a hriat vele ai kupta mi chu avoluma leya a phum ta a tin atuka awachhuak le a ngai te hebrai mi pahni an lo in suala tin athiam lo zo ka hne na chuan inga tinge I thian I vuak le ati a tin ani chuan kan chunga ho tua le rorel tua tu in nge siam che ai kupta mi iti hlum angkhan mi ti hlum itumelo ati a tin mosia chuan a hlauta a an hrit tange izuknia le ati a ti chuan faro an chu chu alo hriat vele mosia chu tha atum ta a nima sela mosia chu faro a hnen ata atlan bowa Midian rama a omta a tin tui chhun chhuah sira hian a thu a tin Midian rama pui thiam chuan fanu pasari aneya tin anni chuan tui an ron choya an pa beram rual in turin tui in na thleng te chu an ti khata tin beram veng tu te an lo kala an ron hnot dara nima sela mosia chu athova an ma ni chu aron tran puya an beram rual chu tui a in tir ta a tin apa riwel hnen an va thlenin ani chuan engti ziange vo in chu in va lo ho ma vele ati a tin an ni chuan ai kupta mi pakhatin beram veng tu te lakata min chan hi mani tin chu chang nilovin tui te min thal saka beram rual chu tui a in tirani an ti a tin ani chuan afanu te hne na chuan chu khoya nge a omle engti ziange in ron hon san mai ni le vako ta che u cho te ron eyang miang ati a tin mosia chuan chu mi hne na om chu rem ati a tin afanu zipori chu mosia a pe a tin zipori chuan fapa a hringa tin mosian a hminga gersoma asa a mirama pem kani awangin ati ani tin heti hi ani a nirei fe china chuan ai kuptalal chu athita a tin Israel thla te chu an na tho hau takawang chuan an ruma tin an awa ti chuan an na tho hau takawanga an au thom chuan pathian hnen han thleng ta a tin pathianin an rum chu a hria a tin pathianin Abraham te Isaka tele Jacob te hne na athu thlun kha a hrenga tin pathian chuan Israel thla te chu a thlir renga ti chuan pathian chuan an ma ni chu azuk ngai sakreng boka bung thum na pathianin mosia ako tin mosia chuan apu je tho a Midian ram pui thiam beram rual avenga tin beram rual chu thaler thlang lampanga chuan akhala tin pathian tlang horep chu awathlenga tin nimbuka lalpa vantir ko hi mei alin a hne na aron in lara tin a han ena ngai te nimbuk chu mein akanga
ahnim buka ero chu akang ral si lo tin mosia chuan kawa peng te rengang engti zia nge ni hnim buk so akan ral lo he thil mak tak hi kawa en te ange ati a tin lalpa chuan en tura awa peng chu a mu in pathianin hnim buk atang chuan a han kova mosi a han ti a tin ani chuan heta hi ka om ati a tin pathian chuan ron hnai su khai ikhipa ata iphei khok te kha phelro idin na mun kha leithiang hlimani e ati a tin kei hi ipa pathian abrahama pathian isaka pathian zakopa pathian chu kani hi ati le a tin mosia chuan a hmai a khu ta a pathian a en ngam si lova tin lalpa chuan ai kupta rama kami omte chu an hre om zia ka hmurenga sin an ma ni veng tu te awanga an au thom te chu ka lo hria a an lungai na te chu ka hrengreng si a ti chuan ai kupta ho lakata chan him tur le chu miramata chu hruai chhuaka kanan ho te hit ho te amor ho te peris ho te hif ho te zebus ho te omnaram thatak le zau tak nutte tuile khoi zuluan narama hruai lo turin kalo chuak ta ani tin ngai te Israel thla te au thom chu ka hne na lo thlenge chu chang ani lova ai kupta hovin an ma ni an hne chhia zia te chu ka hmureng ani chu wangin ho te kami Israela thla te chu ai kupta ramata hruai chuak turin faro a hne na ka ti rang che ati a tin mosia chuan pathian hne na kei faro a hne na kala Israel thla te ai kupta ramata zuk hruai chuak tu atan chuan tunge mo kani le ati a tin ani chuan I hne na ko om alo I hne na ko om do na lom ti chuan keima tir nge ini ti hei hi itan chin chia na ani ang ai kupta ramata mi te chu iron hruai chua huna chuan he tlang nge ya hian pathian rongin labo lang ati a tin mosian pathian hne na ngai te Israel tha te hne na chuan zukkalin an hne na in tha tu te pathianin in hne na hian miron tir ani e zukti ila tin anni chuan ka hne na tunge ni amhing chu lo ti ang sela an hne na chuan engtin nge ka soyang ati a tin pathianin mosia hne na chuan nangin Israel thla te hne na chuan oma chuan in hne na mitir ani e iti tur ani ati a tin pathian vekin mosia hne na chuan nangin Israel thla te hne na chuan lalpa in tha tu te pathian abrahama pathian isaka pathian le zakopa pathian chuan in hne na hian miron tir ani e hei hi kumkhua akaming chu ani a tin hei hi chuan zong thlenga mi hriat reng na chu ani ti ang che kal langin Israel upaho ko kho mang che ti chuan an hne na lalpa in tha tu te pathian abrahama pathian isaka pathian le zakopa pathian chuan karon kan tangei che u a ai kupta rama in chunga anti zia te hi ka hmutangei mai ai kupta rama ti hre omna lakata chu ka hruai chhuak ang che u a kanan hote hit hote amor hote peris hote hif hote Jesus hote ram nute tuile khoi zulwan na rama chuan ka hruai lu tang che u ka ti to kha ti in ka hne na aron in larta ani ti ang che chuti chuan I thu an lo ngai thla ang tin nang le Israel upaho chu ai kupta lal hne na in kalanga tin a hne na lalpa hebrai te pathian in min ron tlo tamaya chu wangin thaler ni thum kala lalpa kan pathian hne na kan va in thoi theina turin khongai takin min kalti rang che ti ang che u tin ai kupta lal zongin kutchak tak ngot lo chuan a chhuat tir hleilo wang che u ti ka hria e tin ka kut ka pharanga tin
ai kupta ho chu an zinga thil mak tak kalati tur zong zong te chuan kala hремanga tin chu mi hnuwa zong a chhuwa tir to ang cheu tin heng mi te hi ai kupta ho ka khongai tiranga tin heti hi ani anga in kal huna chuan ruakin in kal lovanga mei chetinin an veng tele an ina cheng te chu tangkaro in cheina tele rangkachak in cheina tele silfen te an la dil zo kanga ti chuan in fapa tele in fanu te chu in la belang tin ai kupta mi te chu in rok ani ang ati a bunglina pathianin mosia thilmakti theina ape tin mosia chuan ngai te miring du in ka thu an pom lawang lalpa chu in hena a in lar ngut lawange an ti mai om si a ti in a changa tin lalpa chuan a hena i kutami kha enge ni ati a ani chuan tiang atia tin ani chuan leya khan han paite ati a tin leya chuan a han paya rula alo changta a tin mosia chuan atlan santa a tin lalpa chuan mosia hena ikut khan han ban la ameya han late tin akut chuan a han bana a han la a akuta chuan tianga alo chang le ta a lalpa an thla tu te pathian abrahama pathian isaka pathian le zakopa pathian chu in hena aron in lar ngei ani ti anrin theina turin ati a tin lalpa chuan a hena ikut khan I om zuk zen te atili a tin a om chu a zuk zena tin a han phor chhuale chuan ngai te akut chu vur anga varin alo phar ta a tin ani chuan ikut khan I om zuk zen le te tin a om chu a zuk zen le a om ata a han phor chhuat chuan ngai te ati sadang ang bok chuan alo om le ta alo om le ta tin heti hi ani anga anrin du lo che a chin chia na ma sa jok chu an pom du lo chuan chin chia na hnung jok tal chu an ringang tin heti hi ani anga chung chin chia na pahni ngei po an rin lova I thu soi po chu an pom lo chuan lui tui I zuk thalanga leichara I bunanga tin luyata tui I zuk thal chu leichara chuan thisena alo changdon nia ati a tin mosia chuan lalpa hena o lalpa keizong tun malama tele ichhia lo nena thu irun soi hnuwa po hian mitong mang thiam ka ni ve ngai lo ani mitong ban le mitong mo ka ni si a ati a tin lalpa chuan a hena mihring ka hi tu siam nge ni a tong theilo te bengong te mitwar te middel te po hi tu ti nge ni keilalpa hian ani lovem ni chu wangin kalmai ro ika chu keiman ka ompui zelanga I soitur chu ka hril zelang che ati a nilove lalpa midang tir zok tamai che ati a ti chuan lalpa chu mosia chunga athin urta a anhena I u naupa arona levia chi chu a om lom ni ani zongin tong mang athiam ti ka hria ani ngai te nangma muak turin a local nge nge asin tin a hmu che zongin a thinlung chu alom hle mayang chuti chuan nangin ama chu bia langin thu te chu fa vekang che ti chuan ika le aka chu keiman ka ompui zelanga in ti tur chu ka hril zelang che u tin ani chu mi pui hne na I thu soi chhong tu ani ang tin heti hi ani anga itan ka ani anga nang chu atan pathian ang ini ang tin nangin he tiang hi ikenganga chu chuan thilmak te chu iti ang ati a ai kupta rama mosia akirle tin mosia chu akala apu je thon hne na akirle ta a tin a hne na ai kupta rama ka unau omte chu anladamemo an hne na khongai takin ka wa hong ri ange ati a tin jetho achuan mosia hne na thlamuang takin kal ta chele ati a
tin lalpa chuan Midian rama Mosia hne na chuan kalla ai kupta rama chuan vakir le to ro le nangma ti hlum tum tu te kha an thivek to e ati a tin Mosia chuan anupui le afapa te chu ashroya sabeng tung chunga a chuan tira tin ai kupta rama chuan akir le ta a tin Mosian pathian tiang chu akinga tin lalpa chuan Mosia hne na ai kupta ram ithen hun chuan ikuta thil mak zong zong ka kentir che hi faro ma chuan tinge nge yang che nima sela athin lung ka ti khawanga ti chuan mi te chu a chhuah tir phal wang tin nangin faro hne na chuan lalpan Israel hi ka fapa ka fatir ani e ti ani e ti chuan ka fapa chuan ka rong a bol theinan chhuah tir ro khai ka ti a ti in I chhuah tir phal lo veya I fapa I fatir chu ka ti hlumang ati eti ang che ati a tin heti hi ani a kalkonga ria hmuna chuan lalpan Mosia chu azuk tlo a ti hlum atum ta a tin zipori chuan meilung ala a afapa aser vun chu atana Mosia ke ato tira ti chuan katan pasal thisen chhuah mang iloni hile ati a chuti chuan sertan awangin pasal thisen chhuah mang iloni hi ati a tin lalpan arona hne na Mosia muak turin thalera vakal ro ati a tin akalta a pathian tlanga chuan ava hmu a fopa tin Mosia chuan lalpan atir thu zong zong le thilmak ati tir tur zong zong chu arona ashil veka tin Mosia le arona chuan Israel thla te upaho zong zong chu an ko khom veka tin lalpan Mosia hne na asoi zong zong kha arona chuan asoi chong le veka tin mipui te hmua chuan thilmak te chu ati a tin mi te chuan an oi ta a tin lalpa chuan Israel thla te chu azuk kana an she omzia te azuk muta ani ti an shia tin an lu an kuna chibai an buk ta a bunga na ai kupta lalma a Mosia le arona anding tin chumi hnuwa chuan Mosia le arona chu an vakala faro a hne na lalpa Israel ho te pathianin heti hian ati kami te hi thalera ka hne na kut turin ron kaltir ro ti in an ti a tin faro a chuan tunge moni lalpa athu ka han zoma Israel ho te ka han chhuah tir na tur chu ni le lalpa chu ka shelove Israel ho te la ka chhuah tir heklovang ati a tin anni chuan hebrai te pathianin min ron tlo tamaya thaler ni thum kala lalpa kan pathian hne na kan va in thoi theina turin khongai takin kan va kalange chuti lo chuan kan chunga hian hri emo khandai emo aron len tir mai da ange an ti a tin ai kupta lal chuan an hne na engti zia nge nang ni Mosia le arona hi mipui te na thok lai in dong da tir ni in na chu va thok reng reng to u ati a tin faro a chuan ngai te u hemi ramami te hi in lo tam ta hle maya tin nangnin an phurrit phur chu in chol tir maya ati a tin chu minni ngei chuan faro an na thok veng tu te le an ho tu te hne na chuan tu na china zong tun ma angkhan mi te hi leiro chana siam tur bu pol in petur ani to love an ma ni nge in bu pol chu thiar khom ro se tin leiro chan tun ma a an siam zat bok kha an ma ni laka chuan in phu tur ani a in ti tlem sakhlek tur ani love an that chia ani hi chu wang chuan alom kan pathian hne na kan va in tho yange an ti ni mi te hi na tho hau tak le zual tukro ukhai chung chu thoksela dot thu mai te hi ngai sang su se ti in thu ape a tin na thok veng tu te le an ho tu te chu an kal chhuaka mi te hne na chuan faro an bu pol zong ka pedon to lo che u ati ani
nang mani in bu pol chu in mu thei ang vathiar khom ro u in na tho hi an ti tlem sak chuang don hlek lo che u ania an ti a chuti chuan mi te chu ai kup taram chung zonga chuan bu pol aya bu bul zong khomin an vak dar chuma tin na thok veng tu te chuan tun ma a bu pol omlai ang bok khan in na tho in ni tin na tho te hi thok zo thoi ro uti in an tur man mo chen thina tin faro an na thok veng tu te chuan Israel thla te zinga ho tu atana an ruat te chu an vua a inga tinge ni mina te le vo ina te po tun ma ang bok le ro chan siam hi in la zo lo ni ti in an chala ti chuan Israel thla te ho tu te chu faro a hne na an vakala I chia hlo te hian enga tinge heti takamin ti le I chia hlo te hi bu pol reng min petalwa anni chuan leiro chan siam ro u min ti mai si a tin ngai te I chia hlo te hi min vua a nima sela nangma mi te nge thiam lo ani zo kani ti in an mang an thu an vasoya nima sela ani chuan in that chia ani chu wang chuan ani lalpa hne na kan va in tho yange in ti ni chu wangin kal ula va thok ro u bu pol zong kan pek don lo che u hi ama ero chu leiro chan an tukzat che u chu in siam reng turani ati a tin in ni tin na tho in leiro chan siam hi in ti tlem chuang hleilowange anti ve le chuan Israel thla te ho tu te chuan an chan a che em ani ti an lo in reta a tin faro a hne na tanga an lo chuak chuan mosia le arona konga lo ding chu an ron mu a tin an hne na lalpan en cheusela rorel sak che uro se keima ni min tha na tura an kuta khandai kentirin faro amit mu a le achia hlo te ho laka hian huat min phur tir tak awang hian an ti a pathian hne na mosia avui ti chuan mosia chuan lalpa lama hoya lalpa engti ziange he mi te hi thalo taka iti le engwangin nge mitir ni faro a hne na I hminga thu soi tura ka kalachina he mi te hi thalo takin ati a nangla chuan imi te hi ila chan chuak hau silova ati a bungrukna tin lalpa chuan mosia hne na tuna zong faro achunga kati dan tur chu I hmuto ang kutchak takawang chuan an mani a chhuat tiranga tin kutchak takawang chuan aramata chu an mani a hnot chhuakang ati a pathianin mosia abia ti chuan pathianin mosia abia a hne na ke Jehovah kani Abraham hne na te Isaac hne na te le Jacob hne na te khan pathian engkim ti theia in kalo in larta a kaming Jehovah in ero chuan an hne na kala in ria tir lova tin an mani hne na chuan kanan ram an mikhwal na ram reilo te an lo omto na khapek tumin ka thinlung chu kalo ti nget ta boka tin Israel tha te ai kupta ho ten an boya te room kha kalo sheboka ti chuan ka thuthlung chu ka hrenga chu wangin Israel tha te hne na chuan ke Jehovah kani a ai kupta ho te phurit lak ata hi ka hruai chuakang che u a an boya in om hi ka chhuwa ti rang che u tin na sataka ngai tua che u in ban phar me vin katlanang che u tin kami atan kaneyang che u a tin ke yin tan pathian kani anga ti chuan ke hi Jehovah in pathian ai kupta ho phurit lakata hruai chuak tu che u kani ti in ria ang Abraham ate Isaac ate le Jacob ate hne na kaban me vapek katum narama khan ka hruai lut ang che u a ti chuan in ro chana ka pe ang che u ke Jehovah kani hi ti in hrilang che ati a tin Mosian Israel thla te hne na chuan chung thu chu avasoya nima sela rilrungwi na awang le na sat taka ti re thei
na awang chuan mosia thu chu an ngai thadu lova tin lalpa chuan mosia hne na vakalla ai gupta lal faro a hne na Israel thla te hi aramata chhuat tir turin vasoiro ti ina soya tin mosia chuan lalpa ma a ngai te Israel thla ten ka thu soi an ngai thadu si lova keimi tong mo thu soi te lul hi faro an engtin nge angai thla kang ni ti ina soya tin lalpa chuan mosia le arona chu abia a ai gupta ramata Israel te hroi chuak turin thu ka peto che u ani ti Israel tele ai gupta lal chu hril ro u ati a mosia le aronan Israel mi ho tu te mingan ziak tin heng hi an pa te hnambul pui ber te chu an ni Israel fati Reuben fapa te chu Hanoka te Palua te Hezron te Karmia te an ni a heng te hi Reuben hnam te chu an ni tin Simeon fapa te chu Zemuel te Zamin te Ohada te Zakin te Zohar te Kanan mei chelaka afapa sol te an ni heng te hi Simeon nam te chu an ni tin heng te hi an thla te angzelin Levia fapa te ming chu ani Gerson te Kohatha te Merari te an ni a tin Levia dam chung kum chu kum za le kum som thum le kum sari ani tin an nam angzelin Gerson fapa te chu Lipnia le Simea te hi an ni tin Kohatha fapa te chu Amramate Izara te Hebron te Uziel te an ni a tin Kohatha dam chung kum chu kum za le kum som thum le kum thum ani tin Meraria fapa te chu Malia le Musia an ni heng te hi an thla te angzela Levia nam te chu an ni tin Amram chuan apa Farno Zokebedi chu nupuya aneya tin Aron le Mosia ashin saka tin Amram dam chung kum chu kum za le kum som thum le kum sari ani tin Izara fapa te chu Korate Nefega te Zikria te anni tin Uziela fapa te chu Misaela te Elzafana te Sitria te anni tin Arona chuan Amina daba fanu Nasona farnu Elisebi chu nupuya aneya tin Nadaba te Abihua te Eliazar te Ithamar te ashin saka tin Kora fapa te chu Asira te Elkana te Abiasafa te anni heng te hi Kora ho nam te chu anni tin Arona fapa Eliazar chuan Putiela fanu te zinga mi pakhat chu nupuya aneya tin Finehasa ashin saka tin heng te hi an nam angzela Levia thla bulpui ber te chu anni chumi Arona le Mosia te chu anni lalpan ai kupta ramata Israel thla te hi an pol ho angzerin roi chuak ro u ti ashil ni chumi te chu anni ai kupta lal faro wa bia a Israel thla te chu ai kupta ramata chhuat tir tura wa betu te chu chumi te chu Mosia le Arona chu anni Mosia le Arona hne na lalpa thupek tin heti hi ani a ai kupta ramalalpan Mosia abiak ni chuan lalpa chuan kei hi lalpa chukani ai kupta ram lal faro a hne na chuan I hne na ka soizong zong hi soiro ti in Mosia chu abia a tin Mosia chuan lalpa ma a ngai te keimi tong mo kan si a ti chuan keya thu soite lul hi faro an engtin nge angai thla kang ni ati a bung sari na Arona tiang tin lalpa chuan Mosia hne na ngai te faro atan pathian anga ka siam to che alom tin I unau Arona chu izol nei ani ang thu ka pek apiang chu isoi chuak zelanga tin I unau Aronan faro a aramata Israel thla te chhuat tir turin ashilang tin faro a thinlung chu ka tikhawanga tin ka chia hlo tin ka chin chia na le ka thil mak te chu ai kupta rama hian ka tipungang nima sela
Pharaoh an in thu apom du lawang tin ai kupta ram chunga hian ka kut ka ngatanga anma ni chu na sataka ngai to in kami Israel thla te kapol ho te hi ai kupta ramata chu ka hruai chhuakang tin ai kupta mi te chuan ai kupta ram chunga ka kut ka han phara anjinga ta Israel thla te ka hruai chhuak huna zet chuan ke hilal pa chu kani ti an la hria ang ati a tin Mosia le arona chuan chu tiang chuan an ti a lalpan an ma ni thu apek ang ngei chuan an ti ta a tin Pharaoh a an vabiak lai khan Mosia chu kum somriat mi ani a tin arona chu kum somriat le kum thum ani tin lalpan Mosia le arona hne na Pharaoh an thil makhan ti te u alo ti che u chuan nangin arona hne na itiang khala la Pharaoh ama a payang che ti chuan rula alo changdon nia ti ang che ti in asoya tin Mosia le arona chu Pharaoh hne na an valuta tin lalpa thupek ang chuan an han ti a tin arona chuan atiang chu Pharaoh ale achia hlo te ma a chuan a han paya tin rula achangta a chuti chuan Pharaoh apo chuan mi fing tele doi thiam te chu a ko ve a tin anni ai kupta rama mitlak doi thiam te po chuan chu tiang bok chuan an doi na chuan an han ti ve a an tiang chu an han pai thewa rula achang thewa ama ero chu arona tiang chuan an tiang te chu alem zo ta veka tin Pharaoh a thinlung chu ti khavina oma ti chuan an thu chu angai thadu talawa lalpan alo soi to ang khan ai kupta ram shrimna thisen tin lalpa chuan Mosia hne na Pharaoh a thinlung hi ti lu lulin alo omta a mi te chu a chhuah tir phal lawa Pharaoh a hne na chuan zinga vakalang che ngai te tuya akal thina tin ama mu tumin lui kama dingang che tin itiang rula changkha kengang che tin a hne na lalpa hebrai te pathianin kami te hian thalera karong an bol theina turin ron kaltir ro ti in hne na mi tirani e tin ngai te tun thlengin langai thadu lova chu wangin lalpan hemia hian ke lalpa chu kani ti hria ang ngai te hemi katiang ken hian luya tui te hi ka han vua anga ti chuan thisena alo chang mayang tin luya sanga te chu an thi anga lui chu a ui hlua hluang ti chuan ai kupta mi ten luya tui chu an in lawang ati e ti ang che ati a tin lalpan Mosia hne na arona hne na itiang kengla ai kupta ram tui chunga te an lui chunga te an lui te chunga te an dil chunga te tuitlin khom na zong zong chunga te chuan thisana alo chan vek na turin pharro ti chuan ai kupta ram chung zong zonga thingkuanga te le lungkuanga te chuan thisen a omvek mayang ti ang che ati a tin Mosia le arona chuan lalpa thupek ang chuan an han ti a tin tiang chu a han leka Pharaoh amit mu a le achia hlo te mit mu a chuan luya tui chu a han vua a ti chuan luya tui zong zong chu thisena achang ta veka tin luya sanga te chu an thi ta veka lui chu a ui ta hlua ti chuan ai kupta mi te chuan luya tui chu an in thei talawa tin thisen chu ai kupta ram chung zong zonga chuan a om ta veka tin ai kupta rama mitlak doi thiam te po chuan an doi mangin chutiang bok chuan an han ti ve a tin Pharaoh a thinlung chu ti khavina oma ti chuan an thu chu angai thadu talawa lalpan a soi to ang khan tin Pharaoh a chu a in lama chuan hong ta a chung po chu a thinlunga alung kham chuang hau lo maya tin ai kupta mi zong zong chuan tui inatan lui kam vel te chu an lai chiama lui tui chu an in thei si lova tin lalpan lui avuak achin chu ni sari zet atling ani bungriat na chung u tin
lalpan mosia chu abia a ahnena faro ahnena valutla ahnena lalpan kami te hian karongan bol theinan chhuatir ro I chhuatir phallo zongin ngai te iram chin zong zong hi chung u in ka hремang tin lui chu chung u in akhat mur muranga chung u te chu I ina hian an lo lut chhowanga I mutna pindana te I khuma te I chia hlo te in chhunga te I mi te zinga te I thuka te I chang me na thleng chhunga te an om no nowang ti chuan chung u te chu nang ma le I mi te le I chia hlo te chunga chuan an wak no no mayang ati e ti ang che ati a tin lalpan mosia hnena arona hnena itiang kha ikutin lui chunga te lui te chunga te le tuitlin na chunga te leklangin ai kupta rama hian chung uron len tir chiamang che tiro ati a tin arona chuan ai kupta ram lui chunga te chuan akut a han phara ti chuan chung u chu an lo chhuaka ai kupta ram kha in akhat zota a tin mitlak toy thiam te po chuan an doi mangin chu tiang pok chuan an han ti ve a ai kupta rama chuan chung u te chu an han ti chuak ve a chu ti chuan faro a chuan mosia le arona chu a ko tira an hnena ka hnena tang le kami te hnen atanga chung u hi la bo turin lalpa hnena ngen te u ti chuan lalpa hnena an in thoi theina turin mi te hi ka chhuat tirange ati a tin mosia chuan faro a hnena I hnen atang le I in atanga chung u te chu ti borala a oma luya chau a omna turin nangma le I chia hlo te le I mi te tan chuan eng tik atan nge ka nge nang ati a tin ani chuan naktu ka tan le ati a tin ani chuan I thu ang chuan ni ang hmiang ti chuan lalpa kan pathian ang reng reng hi tu ma an om lo ti hria ang tin chung u te chuan nangma le I in te le I chia hlo te le I mi te chu an chhuah san vekang che u a luya chau anom to ang ati a tin mosia le arona chu faro a hnen ata an chuak ta a tin mosia chuan faro achunga chung u arun len tir chung chang thuwa chuan lalpa hnena angena tin lalpa chuan mosia thu ang chuan ati a tin in chunga mi te in hung chung kot laia mi te le lova mi chung u te chu an thi fai ta veka tin an char khoma anda vum thur ha anda vum thur maya ti chuan aram uin alo uita a nima sela faro a chuan eng tholna alo omta ti a hriat vele a thinlung ati khawa ti chuan an thu chu angai thadu talova lalpan alo soi to angkhan thosi tin lalpan mosia hnena itiang khalekla leya vai vuthi vro ai kuptaram zong zong a vai vuthi thosia alo chan theinan ti ang che ati a tin chu tiang chuan an han ti a arona chuan atiang chu akutin a han leka leya vai vut chu a han vua a tin mihring chunga le sa chunga chuan thosi alo om tamur mura ai kuptaram chung zong zong a leya vai vut zong zong chu thosi a achang zo ta veka tin mitlak doi thiam te chuan an doi mangin thosi ti chua an han tum ve a nima sela an theilo tin mihring chunga le sa chunga chuan thosi chu a om tamur mura chuti chuan mitlak doi thiam te chuan faro hnena hei hi pathian ku zung tang ani hi an ti a ti chuan faro a thinlung chu ti khavina oma an thu chu angai thadu lova lalpan alo soi angkhan tho tin lalpan mosia hnena zing taka thola faro ama a vadingang che ngai te tuya local thina tin a hnena lalpan kami te hian karongan bol theinan chhuati ro chuti lo zong kami te I chhuatir phal lo zongin ngai te I chunga le I chia hlo te chunga le imi te chunga le I in chunga te chuan thotam tak karon tir chia manga
ti chuan ai kupta mi te in te le an chen na lei zong zong te po chu tho hlir in a khatang tin chu mini chuan kami te omna gosen ram chu ka ti hrangang chuta chuan tho reng reng a om ve lo nan ti chuan lei chunga hian ke hilalpa chu kani ti in lo hre theyang tin kami te le imi te chu ka thliaranga naktu ka he chin chia na hi alo omang ati e ti ang che ati a tin lalpan chu tiang chuan ati a ti chuan faroa ina le achia hlo te ina le ai kupta ram zong zonga chuan tho tam pui mai chu an lut ta chiama tho tam tak chuan ram chu ati che chiama tin faro a chuan mosia le arona a ko tira an hne na kalta ula he rama hian in pathian hne na chuan va in thoi mai to u ati a tin mosia chuan chu tiang ti chu a fel hleinem ai kupta mi ten thiang lo an ti te chuan lalpa kan pathian hne na kan in thoi don zuknia ngai te ai kupta mi te mit mu a hian thiang lo an ti te chuan kan in thoi don em ni ang lungin min deng mai don lom ni thaler ni thum kala chuan kan vakalanga lalpa kan pathian in ti tura min pek ang angin a hne na kan va in thoyange ati a tin faro a chuan thalera lalpa in pathian hne na in thoi theina turin ka kalti rang chau ama ero chu in kal hlawak tur ani love mingen sakang che ati a tin mosia chuan ngai te i hnen atang chuan ka chuak don ania naktu ka hian faro ale achia hlo te le ami te chu tho tam pui hian a chua san theina turin lalpa hne na ka nge na nge ama ero chu mi te lalpa hne na anin thoi chu faro a hian phal lovin ti der le to lul su se ati a tin mosia chu faro a hnen ata a chuaka ti chuan lalpa hne na angen ta a tin lalpan mosia thu ang chuan ati a ti chuan faro a hnen ata le achia hlo te hnen ata le ami te hnen ata tho tam pui chu ati kiang ta a pakhat ma a om talova tin faro a chuan chu mi tumpo chuan a thinlung ati khau le a ti chuan mi te chu a chhuah tir phal talova bungkwana ran hrileng chuti chuan lalpan mosia hne na faro hne na valut la lalpa heprai te pathianin kami te hian karungan bol thei nan chhuatir ro I chhuatir phallova ila hren reng zongin ngai te phula iran te chunga chuan lalpa kuta omdon ani sakor chunga te sabeng tung chunga te sanghong sei chunga te bong rol chunga te beram rol chunga te chuan hrin satak mai alo lengang tin lalpan Israel ho ran le ai kupta mi teran chu ati hranganga ti chuan Israel thla te ta chu pakhat ma athilawang ati e ti in hril ro ati a tin lalpa chuan naktu ka lalpan herama hian chu tiang chu ati done ti in hun arwat ta a tin lalpa chuan atu ka chu tiang chuan ati ta a ai kupta mi teran zong zong chu athita veka nima sela Israel thla teran chu pakhat ma athi velova tin faro achuan mi atira ngai te Israel mi teran chu pakhat ma alo thi velova nima sela faro athin lung chu ti lu lulina oma mi te chu achua tir phal talova khoihli tin lalpan mosia le arona hne na ro tuina meya mi vut vat ro tuina meya mi vut vathum ula faro amit mua mosian van lama the chiam ro se tin ai kuptaram zong zong chunga hian vut dip taka alo changanga tin chu chuan ai kuptaram chung zong zong ami le sa chu khoihli aveiti thawanga adur leu chiamang ati a tin ro tuina meya vut chu an la a faro ama a chuan an vadinga tin mosia chuan van lama a han the chiama ti chuan mitin le satinin khoihli dur leu an lo ve ta veka tin
khoi hli awang chuan mitlak doi thiam te chuan mosia chu an chel talova mitlak doi thiam te le ai kup ta mi zong zong te chuan khoi hli chu an vei vek si a tin lalpan faro a thinlung chu ati khawa ti chuan an thu chu angai thadu talova lalpan mosia hne na asoi to ang khan rial tin lalpan mosia hne na zing taka thola faro ma avading la tin a hne na lalpa heprai te pathianin kami ten karungan bol theinan chhuati ro tun tuma zong ichunga le ichia hlo te chunga le imi te chunga hian ka hri zong zong te hi kalen tir do ne ti chuan khovel zong zonga hian keima ang reng reng hi tu ma an om lo ti hria ang chuti ni su sela ka kut ka tho anga nang le imi te hi hri in ka hremanga khovel ata hi ka ti boral dai to tur che ani nima sela hemi awangot hian ka tung ding chia ka thil ti theina entir tur chele khovel zong zonga ka ming alo than theinan kami telaka hian ila indu chevin ila chhuwa tir lawang mo ngai te naktu khati huna hian rial tampui ai kupta rama lola om tirata tun thleng po a latlangai lo chu katlak tirang chuti chuan phula iran tele ineya piang te chu khung tir thuai ro khai mitin le satin phula om ina khung lo to phot chu rialin adenganga anthi ang ati e tiro ati a faro achia hlo te zinga lalpa thu poisa apiang chuan an chia hlo tele an ran te chu in chunga an tlan lu tira lalpa thu ngai chang lo apiang chuan an chia hlo tele an ran te chu phula chuan an om tir maya tin lalpa chuan mosia hne na van lama ikut han lekro ai kuptaram zong zonga hian mihring chunga te sachunga te ai kuptaram chhunga lova thlai tin reng chunga te chuan rial alo tlak nan ati a tin mosia chuan atiang chu van lama a han leka tin lalpa chuan khopui ri le rial azuk tira leya chuan meite alo tla a ti chuan lalpan ai kuptaram chunga chuan rial atlak tir ta chiama chuti chuan rial meile rial in pol nasa em mai ai kuptaram zong zonga chuan ai kupta hnam lo om achin chu tiang reng reng la om ngai lo chu alo om ta a tin rial chuan ai kuptaram zong zonga phula om zong zong mihring tele sa te chu adenga tin rial chuan lova thlai tin reng te chu adenga phula thing tin reng te chu atitliak veka gosen ram Israel thla te omna a chau chuan rial atlave lova tin faro achuan mosia le arona chu ako tira an hne na tun tum zong thil ka ti sualta ani e lalpa chu mi felani a keile kami te hi kan sualani e lalpa hne na ngen ro u heng kho pui ri dur dur tele rial te hi atok to e ti chuan ka chhuwa ti rang che u a in om to lovange ati a tin mosia na hne na khua ata hi ka chhuwa vele lalpa lama ka kut ka pharanga kho puiri te chu are anga rial po a om to hek lowang ti chuan leihi lalpa ta ani ti ihria ang nima sela nang le ichia hlo te ho hi zongin lalpa pathian hi in lati chuang lo ti ka hria ani ati a tin la le barli chu adeng chia a barli chu avui lai mek ani a la chu ara lai mek ani nima sela bu le vai bu tun chu adeng chelo ala tori lo awangin tin mosia chu faro a hne na tangin khwa ata chu achhuaka lalpa lama akuta phara ti chuan khopuiri tele rial tla chu alo bang ta a leichunga chuan ro po chu a botlor tlor talova tin faro achu ro le rial le khopuiri te chu abang ta ti a hriat vele aswal le tasawa ama le achia hlo tenen an thinlung an ti khau ta a tin faro a thinlung chu ti khavina oma ti chuan Israel thla te chu a chhuwa tir phal talova lalpan mosia manga alo soi to angkhan bung somna khau puang tin
lalpan mosia hena faro anena valudro a thinlung le a chia hlo te thinlung chu ka ti khau sak to e heng ka chia hlo heng ka chin chia na te hi an zinga ke entir theina turin tin nang po in ifa le ifa fa te benga ai kuptaram chunga thil ka ti zia le an zinga ka chin chia na te ka ti zia hi ishil theina turin ke hilal pa chukani ti in hriat theinan ati a tin mosia le arona chu faro hne na an valuta a hne na lalpa hebrai te pathianin kamma a engchen nge in ngai tlom du lova omitum ni kami te hian karongan bol theinan chho tir ro kami te hi i chho tir phallo zongin ngai te naktu ka iram chunga hian khaw khop te karon len tiranga tin leichung hi andap fekanga tuma in lei reng reng hi an mu thei lawang tin rialin ati chiat ba ka in hne na la omate hi an eyanga phula in thing tro apiang te chu an ei vekang tin i in tele i chia hlo te zong zong in tele ai kupta mi zong zong in te chu akhat vekang i thla tu tele i thla tu tele i thla tu te thla tu te po in khovela an lo om achin ton thleng po in chu tiang chu an la hmungai lo ani ati e an ti a tin ale hoya faro ahnen ata chu achhuak ta a tin faro achia hlo te chuan ahnena hemi hi kantan engchen nge mo thanga a omdon le heng ho hian lalpa an pathian rong an bol theinan kaltir tamai che mule ai kuptaram hi ti chiat ani to hi ilashelovem ni an ti a tin mosia le arona chu faro ahnena an hruai le a tin an hnena kal ula lalpa in pathian rong chu va bol to u ama ero chu tu tenge ni kal tur chu ati a tin mosian apuya pangin kan kalang kan fapa tele kan fanu tenen kan beram rual tele kan bong rual tenen kan kalang lalpa hnena kan kut ngei tur ani si a ati a tin ani chuan an hnena lalpa chu in hnena omang miang in fanau te tenen chuan ka kaltir molang che ule in ngai to ro ukhai thil sual ti in tum ani hile nai love nang ni mi paho ero chukal ula lalpa rong chu bol ro u chu alo min du ati a tin faro ahnena ta chu an hnot chuak ta a tin lalpan mosia hnena ai kuptaram chunga hian khaw khwap teron len tir turin ikut pharro ai kuptarama hian an lo chowa herama thlai tin reng rial den chiat bak zong zong tenen lampo a an ei theina turin ati a tin mosian ai kuptaram chunga chuan atiang chu a han leka lalpan chu mini ni leng le zan khwa in chu mirama chuan kho chak thli aron tle tira tin atu ka chuan kho chak thli chuan khaw khwap aron lena tin khaw khwap te chu ai kuptaram zong zong chunga chuan an lenga ai kuptaram chung zong zonga chuan an fu a an tam em maya tunma in khaw khwap chu tiang reng reng ala om ngai lova tun hnuwa po chu tiang reng reng chu a om le to lawang leichung zong zong hi andap vek mai si a ti chuan ram chu a thimin a thimmup mai ani tin rial den chiat bak chu mi rama thlai tin reng le theira zong zong te chu an ei veka ti chuan ai kuptaram chung zong zonga chuan lova thil hring reng reng thingpo thlai po a om ta hau lo maya tin faro a chuan mosia le arona chu man mo takina ko tira an hnena lalpa in pathian chunga le nangma ni chunga thil kalo ti swalta e chuti chuan ka swal hi tun tuma chau hian ngai damang che ka nge na che he thi na hi milak bo sak phot mai turin lalpa in pathian hnena nge nang che ati a tin faro a hnen ata chu akal chhuaka lalpa hnena chuan angen ta a tin lalpa chuan khothlang thli na takmai aron tle tira chu chuan kha khwap te chu alena tuifin riat sena alen thlata veka ai kuptaram chung zong zonga chuan kha khwap pakhat ma a om talova nima sela lalpan faro thinlung chu ati khawa ti chuan Israel thla te chu a chhuwa tir phal talova khothim tin lalpan mosia hnena van lama ikuthan lekro ai kuptaram chunga hian alo thim
alo thim khupa ai mit thon ang maya alo thim na turin ati a tin mosia chuan akut chu van lama a han leka ai kuptaram chung zong zong chuni thum chung zet athim tamupa tuma reng reng an in hu thei talova tuma ma ni huna ta ni thum chung zet chu an tol son thei lo boka Israel tha te zong zong omna ero chu a eng veka tin faro an mosia a ko tira anena kalta ula lalpa rong chu va bol to u in beram roalte le in bong roalte ero chu omsela in fanau te po in hena kalvero se atia tin mosian lalpa kan pathian hena kan in thoi theina turin in thoi na tur tele halral thilhan tur te chu nangin kan kuta min petel ve bok tur ani kan ran te chu kan hena an kal ve bok tur ani ran reng reng chu pakhat ma kan hu chhia lawang chung zinga mi chu lalpa kan pathian rong bolnan kan man nge tur ani si a chu mi hmun chu kan va thlen ma lo chuan engtin nge lalpa rong kan bolang ti kan la in shilawani ati a nima sela lalpan faro thinlung chu ati khawa a chhuwa tir phal talova tin faro an anhena ka hnena ta hi chhuak daila fim khurro khai ka mel reng reng ron mu to hleksu ka mel I mu ni la chuan I thinge turani ati a tin mosia chuan I soi dik zet mai I mel zong mu ni ka nei le to lawange ati a bung som pakhat na fatir thi thu mosian apuang tin lalpan mosia hne na chuan faro chunga le ai kuptaram chunga hian voi khat chu hri ka hanlen tir le ange chumi hnuwa zong a chhuat tir to ang chau a chhuat tir vek chau zongin hetata hi a hnu chuak dai mayang chau chuti chuan mi puite beng hria ta thuwa soiro mi pale mei chetinin an veng te chu tangkaro in cheina le rangka chak in cheina te dil ro se ati a tin lalpan mi te chu ai kupta mi te akhongai tir ta a chu changani lova mosia chu ai kupta rama chuan faro chhia hlo te ho ngaya le mi puite ngaya mi ro pui tak ani a tin mosia chuan lalpan heti hianati zanlai vela chuan ai kuptaram chunga hian kalokal tlang anga ti chuan ai kuptarama fatir zong zong lal thut pha a thu faro fatira tanga bu rot som na bula om boi nu fatir lampo in an thi ang ran piang ma saber zong zong tenen tin ai kuptaram chung zong zonga chuan tra na na satak a omanga chutianga na sa reng reng ala om ngai lova chutiang reng reng chu a om le to hek lowang nima sela Israel tha te ho zong mishing le sa lama reng reng uipo in alei a phut lowang lalpa chuan ai kupta mi tele Israel mi te hi athiar ngei ani ti in ria ang tin heng hi ichia hlo zong zong te hi ka hne na an lo chuak anga chuak ro I hnung zui tu te zong zong nen hian ti in ka ma a an ku nang tin chu mi hnuwa chuan ka chuang ti in ati a tin faro a hne na ta chu thin rim zet main a chuak ta a tin lalpan mosia hne na chuan faro an in thu apom lawang ka thil mak te ai kupta rama hian ti puna a om thei nan ati a tin mosia le arona chuan faro ma a chuan chung thil mak zong zong chu an ti a tin lalpan faro thinlung chu ati khawa Israel tha te chu aramata a chhuwa tir phal lova bung som pahni na kalhlen kut tin lalpan mosia le arona chu ai kupta rama chuan abia a tun thla hi intan thlachia tan na ani anga intan kum kha chunga thlachia tan na ani ang Israel ho pungkhom zong zong te hne na hian tun thla ni som ni taka hian mitinin an chung ko khosak ang zelin an chung ko tan beram no pakhat la theu sela tin an chung ko chu beram no tal na tham ni lo kho patlem lutukan ni chuan a then om nen an chung ko mihring zirzelin beram no pakhat in trom sela mitin eitok tur ang zel ngai ruatin beram no chu in ruat tur ani in beram no chu apa kum khat hnuai lam mel hem lo ani tur ani a beram zinga mi emo kel zinga mi emo ani tur ani tin chu mi thla ni som le ni li ni thlengin in da tur ani a ti chuan Israel ho pungkhom zong zong chuan tlai lama an tal tur ani tin athi sen chu an la anga
an eina tur in kong ka biang pahnia le kong ka luchunga an ta tur ani tin chu mi zan chuan asa chu ro sela changdoi dim tel lo nen ei ro se nim kha nen an ei tur ani tin a helin ei su sela tuipo in chhum hau su sela aro in ro jok ro se alu le ake chopin ako chung nen tin atu ka tan chuan engma inda tur ani lova atu khenga bangla om chu meya in ro ral tur ani atu khenga bangla om chu meya in ro ral tur ani tin hetiang hian in ei tur ani in puan vengin pheikok bunin tiang kengin tin man mo takin in ei tur ani lalpa kal hlen ani don si a chu mi zan chuan ai kuptaram chung chu ka fang don si a ai kuptarama fatir zong zong mi le sa chu ka ti hlumanga ai kuptarama pathian zong zong chu an ro ka rel sakang lalpa kani hi tin thisen chu in tan in omna in chin chia na ani anga tin thisen chu ka mu chuan ka kal hlenang che u a ti chuan ai kuptaram ka shem huna chuan nangma ni ti boral tu tur in chunga hri reng reng alo leng lawang tin he mini hi in tan hriat reng na ni anit ani anga lalpa tan kut ni a in ruat tur ani in thla te thlengin kum kho thurwa ta ta na omreng turin kut ni a in mang tur ani changdoi dim tel lo kut ni sari chung chu changdoi dim tel lo in ei tur ani a ni khat ni atang reng chuan in chung ata doi dim chu in thian fai vek tur ani tu po ni khat ni atanga ani sari ni thlenga changdoi dim tel eya piang chu mi chu Israel housing ata ti boral ani ang tin ni khat ni a in ko khom na thiang hlim in nei anga ani sari ni a in ko khom na thiang hlim a om le ang mitinin an mamo ei tur buat sai ti lo chu mi chung chuan na reng reng tho hlek tur ani lo ei tur buat sai chau ti thian ani ang tin changdoi dim tel lo kut ni chu in ser tur ani chu mi ni ngei chuan ai kupta ramata in mi pui te ho chu ka hruai chuak si che u a chu wangin in thla te thlengin kum kho thuruat atana omreng turin chu mi ni chu in ser tur ani thakhat na chu mi thla ni som le ni li ni tlai lama chuan changdoi dim tel lo chu in eyanga chu mi thla ni som ni le ni khat ni tlai thlengin ni sari chung chu in chunga reng reng doi dim a om tur ani lova tu po doi dim tel ei apiang chu mi chu namdang po in rama piang po ni sela Israel ho pung khom jing ata hi ti boral tur ani ang doi dim tel reng reng chu in ei tur ani lova in chen na mun apianga chuan changdoi dim tel lo in ei tur ani ti in soyang che ti in kallen kut masaber tin mosian Israel upaho zong song chu ako khom tira an hena chung kotinin beram no te chu vala chuak ula beram no te chu vala chuak ula kal hlen na tur tal ro u tin husop kau in la anga mai huna thisena chuan in zutni manga kongkalu chunga le kongka biang pahnia chuan mai huna thisen chu ta tang che u tin khowar ma lo chuan tuma mani in ata in chuak tur ani love lalpa chu ai kupta mi te ti hlum turin alo kal tlang don si a ti chuan kongkalu chung le kongka biang pahni a thisen kai a mu chuan lalpa chuan kongka chu akal hlenanga in chunga chuan nangma ni ti hlum turin ti boral tu chu aron lu tir lawang tin hetiang hian nangma le ifa te tana kumkhwa athuruat omreng turin in ron ti thin turani tin heti hi ani anga lalpan pek alo tiam to anga apek che uram chu in thlen hunin he rong bol na hi in zom tur ani tin heti hi ani anga in fa ten in hne na he rong bol na omzia hi enge ningai le an ron ti chuan nangnin hei hilal pa kal hlen in thoina ani hi ani chuan ai kupta mi te ati hlum lai khan kan in te chu aron zo a ai kupta rama Israel thla te in chu aron kal hlen ani in lati don nia ati a tin
mi pui te chuan an lu an ku na chibayan buk ta a tin Israel thla te chu an kala chuti chuan an ti a lalpan mosia le arona thu apek ang chuan an ti ta a fatir thi thu tin heti hi ani a zanla ya chuan lalpa chuan ai kupta rama fatir zong zong lal thut pha a thu faro a fatir atanga rip chunga tang fatir lamin azuk ti hlum ta veka ran piang masaber zong zong tenen tin faro achu amale achia hlo zong zong tele ai kupta mi zong zong tenen zana chuan an thota a tin ai kupta rama chuan tra nana sataka oma mithi omlo na in reng reng pakhat ma a om si lawa tin mosia le arona chu azana zanin a ko tira tho ula kami te ho zinga ta hi chuak ro u nangma ni le Israel thla te ho nen hian tin kal ula in soi angkhan lalpa rong chu va bol to u in soi angkhan in beram roal te le in sebong roal te po chu kalpui ro u kal to u tin keipo mal mi som ve bok ro u ati a tin ai kupta mi te chuan chu mi ramata chu man mo takatir chuak turin mi te chu an tur ta chena kan thive kan itamai an ti a tin mi te chuan an chang me te chu doidim an tel ma in an la a an chang me na thleng te chu an puanin an tuama an kokia an bat tamaya tin Israel thla te chuan mosia thu ang chuan an ti a tin ai kupta mi te chu tangkaro in cheina tele rangka chak in cheina tele puan te an dila tin lalpa chuan mi te chu ai kupta mi te akhongai tira chuti chuan an dila piang an nei tir zela ti chuan ai kupta mi te chu an rokta a Israel mi ten ai kupta an chua san tin Israel thla te chu Rameses khwa ata an chuaka Sukot mun thlengin an kalta a no pang te tiam lovin mi papui tling hlir nuai ruklai ke in an kala tin an hne na chuan mi pui in pul sop tam tak an kal ve boka tin ran rual tam tak beram le bong te an chom boka tin ai kupta ramata an ken chua chang me mangin chang doidim tel lo te chu an ura ai kupta ramata chu no chua an om awang le an om rei thei tak lova ei tur taknial po anin buat sai man tak lo awanga doidim tel lo ani si a ti chuan Israel thla te ai kupta rama an om chung chu kum zali le kum som thum ani tin heti hi ani a kum zali le kum som thum alo ral chuan chu mini ngei chuan heti hi ani a lalpa mi pui ho zong zong te chu ai kupta ramata an chuak ta a chu mi zan chuan ai kupta ramata an ma ni a hruai chu awangin lalpa ta na zan ser takni tur ani a Israel thla te zong zong in chuan zong zong thlengin chu zan chu lalpa tan ser hle tur ani kalhen kut man thin dan tur tin lalpan mosia le aron hnena hei hi kalhen thurwat dan tur ani ang namdang chuan an eive tur ani lova ama ero chumi in achia hlo tangka a leito ate chu a ser itan sakto phot chuan a eive theyang namdang le chia hlo roite ero chuan an ei tur ani love in khata ei tur ani pon lama asa reng reng ken chwa tur ani lova aru reng reng po in titliak tur ani love Israel ho zong zong in zom tur ani tin namdang in hne na om hian lalpa kalhlen hi ti ve adu chuan mipa zong zong te ser tan ni sela ti chuan ron ti ve ro se ani chu mirama piang angangai ani ang ama ero chu ser tan lo mi chuan a ei ho tur ani lo chu mirama piang le namdang in zinga om te tan hian dan ang khat a om tur ani ati a Israel thla te zong zong chuan chu tiang chuan an ti a lalpan mosia le arona thu apek ang ngei chuan an ti ta a tin heti hi ani a chu mini ngei chuan lalpan Israel thla te chu ai kupta ramata mi pui ho chu a hruai chuak ta ani bungsom pathumna pathian tan fatir hlan tur tin lalpan mosia abia a Israel thla te zinga fatir zong zong chulkeu masaber apiang mihring po sa po katan ser in ruat tur ani kata ani e ti in changdoi dim tel lo kut tin mosian mi puite hne na chuan vo in
ai kupta ramata boyata in chhuani hi hrengang cheu kuchak takin lalpan hemi hmunata hi a hruai chhuah cheu hi changdoi dim tel reng reng chu eitur ani love a bip kha vuin ni hian in chhuak ani tin heti hi ani anga lalpan kanan hote hit hote amor hote hif hote zabus hoteram khoizu le hnute tuiluan naram in thla tu te chechama pek atiama khan a hruai thlen huna che uchuan he mi thla hian he rongbol hi in zom tur ani ni sari chung chu changdoi dim tel lo in ei tur ani a tin ani sari ni chulal pa tan kut ni ani ang ni sari chung chuan changdoi dim tel reng reng chu a omin om hlek su se in omna hmuna reng reng doi dim po a omin om hlek box su se chu minia chuan in fa te hnena ai kupta ramata kan lo chhuah lai khan lalpan thil min lo ti sakwang ani e ti in hril tur ani e lalpa dan chu in ka a om reng theinan in kuta in tan sin sia na le in mit in kara hriat reng na tur ani ang kutchak takin lalpan ai kupta ramam kuchak takin lalpan ai kupta ramata a hruai chhuah chu hi chuti chuan he thuruat hi kumtin a hun taka in zom hrin tur ani fatir tin heti hi ani anga lalpan in hnena le in thla tu te hnena chechama pek atiam to cheu anga kanan ho terama a hruai thlen cheu a pek hun cheu chuan chhulkeu hmasaber apiang le inran piang thlamhasaber apiang chulalpa tan in da sang zel tur ani apa te chulalpa ta tur ani ang sabeng tung piang hmasaber apiang chu beram novin in tlan tur ani ang in tlan du lawero chuan a ngong chu in titliak tur ani tin in fa te zinga mi papiang hmasaber apiang chu in tlan tur ani tin heti hi ani anga nakin lama te in fa ten hei engti ziange ni le tia an la ron zo hun che uchuan nangnin an hnena kuchak takin lalpan ai kupta ramata boya kanom khamin hruai chhuaka tin heti hi ani a faro an kan chhuah thu akhir ati khir em awang in lalpan ai kupta rama fatir zong zong mihring fatira piang le ran piang hmasabera piang chu ati hlum veka chu wangin apa chhulkeu hmasabera piang hian lalpa hnena kanin thoi ani chu wangin apa chhulkeu hmasaber apiang hian lalpa hnena kanin thoi ani hi ama ero chu kan fapa ti zinga fatir zong zong te chu kan tlan ani ti ang chu tin in kuta in tan chin chiana ani ang in mitle mit in kar chal hren na tenen kutchak takin lalpan ai kupta ramata min hruai chuak ta si a ati a tin heti hi ani a faro an mi te chu achwa tir phalvele chuan pathianin philistia ho rama chuan a hnai jok na in a hruai lova pathianin indona te an hu in anin chhiranga ai kupta rama an kir le hlo da ange ati si a ama ero chu pathianin mi te chu tuifin riat sen lampanin thaler lama a hruai ki koi ta zoka tin Israel tha te chu ai kupta ramata chu inral ring rangin an chuak ta a tin Mosian Josepharu te chu achoma Israel tha te kha pathianin alaron kan nge ang chu a tin karu te hi hetata hi in zon chho tur ani ti in chia alo cham tir tlat to si a tin sukot hmuna ta chu an chhuaka thaler ton tir etham hmuna an riaka tin lalpan chhun laya chuan chhum dingin an hma hruaya zana chuan an ma ni en turin mei al dingin an hma a hruaya chhun le zan an kal thei zel na turin chhuna chhum ding le zana mei al ding chuan mi pui chu a kal san ngai hau lo ani bung som palina tui pui sen kan thu tin lalpan mosia abia a Israel thla te hnena hian thu soiro khai kirle sela migdol mun le tui pui inkar piha hirot mun bul baal zefon mun bula chuan riak ro se chu mi dep tui pui kama chuan riak ro u chuti chuan faro an Israel thla te chungchang thuwa ramla ka an mang ang tazet maile thalera an tang ta ati anga kein faro athin lung chu ka ti khawanga ti chuan an ma ni chu a u manga tin kein faro laka le asipai ho zong zong laka chuan choi moina chu ka hloang ti chuan ai kupta mi ten ke hilal pa chu kani ti an hria ang ti in tin chu tiang chuan an ti a tin
mi te chu an tlan bo zo ta ti ai kup tal chu an shrila tin faro a thinlung le a chia hlo te thinlung chu a in lam let le a ti chuan Israel mi te kan rong bol lai Israel mi te kan rong bol lai kan chhuwa tir tangot mai hi engtizia a hetianga ti ta nge mo kan ni chu le an ti ta a tin an tolai liran buat saya ami te chu a hnena an hruaya tin tolai lir zaruk tha thiau le ai kupta rama tolai lir zong zong an za achunga ho tu te nen a hruai ta a tin lalpan ai kupta ram lal faro a thinlung chu ati khawa Israel a thla te chu a ta a Israel a thla te la chu indu takin an chuak ani si a tin ai kupta mi te chuan sakor zong zong le faro a sakor tolai lir te le a sakor chungchuang mi te le a sipai ho te nen chuan an uma tin piha hirot munbul zaal ze fon mun de patui pui kama an riak chu an va phata a tin faro an avapan nai chuan Israel a thla te chu an handa ka tin ngai te ai kupta mi te chuan an lam chu an ron pan pheya ti chuan an hlau ta em meya Israel a thla te chuan lalpa chu an auta a tin mosia hnena ai kupta rama khan thlan a omlo awang em ni thalera hian thi tura min hroi chu ani engwangin nge ni hetianga min ti tura ai kupta rama ta min hroi chu ani ai kupta rama po khan ai kupta mi te rong bol hian kan om mai ange ti in inhena khan kan soi reng lovem ni thalera thi tlongot mai te ai chuan ai kupta mi te rong khalo bol ta ila a thazok tur an ti a tin Mosian mi pui te hnena chuan hlau su u om hle mai ula lalpa chandam na voina a tho sak tur che u hi en ngot mai ro u voina ai kupta mi in mu te hi kum khwa in mu le don to love lalpan a do sakang che u a nangni chu in om hle mayang ati a tin lalpan Mosia hnena chuan engwangin nge mo mi au le Israel a thla te hi kal zel turin hril ta che tin nang po in itiang kha han la la tui pui chunga khan han lekla tui chu lo in then ro se ti chuan tui pui chung leichara Israel a thla te chu an kalang tin kein ai kupta mi te thinlung chu ka ti khawanga ti chuan an zelang tin faro alaka le asipai te ho zong laka le asuk atolai lir te laka le asakor chungchuang mi te laka chuan choimoi na chu ka hlong tin faro alaka le atolai lir te laka le asakor chungchuang mi te laka choimoi na ka hlo huna chuan ai kupta mi ten ke hilal pa chu kani ti an hria ang ati a tin pathian van tir ko Israel mi te hmashruai thin kha an hnung lama a in son ta a tin chhum ding kha an hmalama ta a in sona an hnung lama ading ta a tin ai kupta mi te le Israel mi te inkara alo tlata a ti chuan le lamtan chhum le zan thim ani a le lamtan zan chu ati eng thunga chu ti chuan zan khwa in atu lamma ma an in pan lova ti chuan Mosia chuan tui pui chunga akuta han phara tin lalpan zan khwa in kho chak thli na takin aron tle tira tui pui chu anem kir tira tui pui chu leichara a chan tira tin tui te chu alo in then ta a tin Israel a thla te chu tui pui chung leichara chuan an kalta a tin tui te chu an ding lampanga le an vei lampanga chuan an tan bang alo ni tamaya tin ai kupta mi te chuan an uma faro asakor zong tele atolai lir tele asakor chungchuang mi te chuan tui pui chunga chuan an lut ta a tin heti hi ani a khofing cha vele lalpan ai kupta mi te chu mei alding le chhum dinga chuan azuk timang ang ta a an tolai lir ke te chu athlon saka an khalchak thei talowa ti chuan ai kupta mi te chuan Israel ho te hi itlan sanang u lalpan an lamatangin he mi te hi ai kupta mi te ado puyani hi an tita a tin lalpan Mosia hnena ai kupta mi te an tolai lir te an sakor chungchuang mi te chu tuin aron chim le theina turin ikut kha tui pui chunga han phar ro khai ati a tin Mosian tui pui chunga chuan akut chu a han phara tin khwa awar vele tui pui chu alwan pa ngain alwang le ta a ai kupta mi te chu an tlan kir le lai takin
ai kupta mi te chu an tlan kir le lai takin ti chuan lalpan ai kupta mi te chu tui pui chunga chuan a pai thlata a tin tui te chu aluang le ta a ti chuan tolai lir te le sakora chungchuang mi te tui puya lut tu faro asipai ho zong zong te lam chuan tuin a chimpil ta veka pakhat ma chuak reng reng an ho lo maya Israel thla te ero chu tui pui chung le chara chuan an kal veka tin tuite chu an ding lampanga le an vei lampanga chuan an tan bang alo ni tamaya chu tiang chuan ani lalpan Israel ho te chu mini chuan ai kupta mi te kutata a chan chuani tin Israel ho te chuan ai kupta mi thi te chu tui pui kama chuan an hmu a tin Israel ho te chuan lalpan ai kupta mi te chunga thil ro pui tak ati chu an hmu a tin mi pui te chuan lalpa chu an tri a lalpa le achia hlo mo sia chu an ring ta a bung som pangana mo sia hla chuti chuan mo sia le Israel thla te chuan lalpa choi moin he hla hi an sa a an soi duala lalpa choi moin hla ka sa ang ro pui takin a hne tak hi sakor le achunga chuang chu tuipuya a pai thlata a lalpa chu ka chakna le ka hla ani chu ka chandam na alo ni taboka ka pathian ani a ama chu ka fakang ka pa pathian ani a ama chu ka choi mo yang lalpa chu indomi ani a mingpo lalpa ani faro atolai lir tele asipai ho te chu tuipuya a pai thlata a tin asipai ho tu thlan te po tui finriat sena an tlahlum zota tui thuk takin achim zota lung angin tui thuk taka an pilta ikut dinglam chu olalpa thilti theina in aropuya ikut dinglam chuan olalpa melma chu adisom ta depa iro puina na satak chuan nangma do tu te chu itiboral veka ithin rim iron ritha a bu pol ang mai nan kangral zota a inara tho in tuite chu alo intianga tuite chu englo da khom thur angin ading lo a tuifin ria chung da ya tui thuk takta chu alo khal zota a melma chuan ko u manga ko phak nge yang ralak sum chu ka semang anma nia chuan ka chak dai ka muto ang ka khan dai ka phoyanga ka kutin anma ni chu ka ti boralang ati a I thli chu I hantle tir tamaya tuifin ria tin achim pil ta veka tui thuk taka te chuan suan angin an pil ta wanga olalpa pathian te chinga hian nang ang hi tunge omle thiang hlim nalama ro puile faklak ni nalama za omle thil makte ti thin hi nang ang tunge omle nangin ikut dinglam I han phara lein anma ni chu alem zota a nangin I khongai na in me pui itlan te kha I hruaya I che na thiang hnima chuan I chak na in I hruaita a mitin reng in an hria a an khur thluzawa Philistia rama cheng te chu thlaphan na in amanta ti chuan Edom rama ho tu te chuan makan ti hle a Moab mi chak te chu khurna in aron mana Kanan rama om zong te chu an tui zota tri na le hlau na in atlak buaka iban chakna in lung ang main atingoi hle a olalpa imi te an kai vek malo chuan mi I leite an kai vek malo chuan nangin an mani chu I hruai lu tanga I ro lu atlanga chuan I phunang olalpa nangin I omna tura mun I buat saya chuan olalpa mun thiang hlim I kut nge in alodin na a chuan lalpa chuan chatuan in ro rel to ang ti in Miriam hla Faro asakor te chu atolai lir te chapin asakor chungchuang mi te nen chuan tuipuya an lut thla a lalpan tuifin ria tuite chuan a vurta a Israel thla te ero chu tuipui chung lei chara chuan an kalveka tin zol nei Miriami arona farnu in khuang te akenga tin meichhia zong in khuang te kenga lamin an zui chuak ve ta hloma tin Miriami chuan lalpa choimo in hlasaro u ro pui takin na hne tak hi sakor le achunga chuang chopin tuipuya apai thata ati in hla in a hruaya tui kha ti chuan Mosian Israel ho te chu tuifin riat senata hruai chhuaka sur thaler lampanin an chuak ta a tin thalera chuan ni thum zetan kala tuyan hu zo talawa tin mara mun an vathlenga mara hmuna tuite chu alo khak awang chuan an in theilawa chu wang chuan a hinga mara vo ani
ti chuan mipui te chu enge ni kan in don le ti in mosia chunga an phun noi ta a tin ani chuan lalpa chu a awa tin lalpa chuan thing pakhat hi a han ko hmu a chu tuya chuan azuk pai lu ta ti chuan tui chu alo tui ta a chuta chuan thuruat le ro rel na asiam saka chuta chuan an ma ni fia na asiama lalpa i pathian o hingun taka ingai thlaka amit mu a tha ati zong te itia athu pek te ingai sana athuruat zong te ipom chuan ai kupta mi te chunga thri ka len tir tak ang te khai chunga reng ka len tir velawang keilalpa ati dam tu chakani hi ati a tin elim hunan wathlenga chuta chuan tui hna nei som le pahni le tum thing som sari a oma tin chuta tui kama te chuan an riak ta a bung som parukna mana le wahmim tin elim huna ta chu an chhuaka tin Israel thla te pungkhom ho zong chuan ai kupta ramata an chhu achin thlani na ni som le ni nga ni in elim hun le sinai tlang in kara sin thlaleran wathlenga tin thalera chuan Israel thla te pungkhom ho zong chu mosia chunga le arona chunga an lo phun noi ta a tin Israel thla te chuan an hena ai kupta rama sabel bula kan thut lai te le changkham khop kan ei lai te khan lalpa kuta lo thi ta jok mai la o mi pui pungkhom ho zong te hi thalera hian ril drama ti hlum turin min hruai chuak ani hi le an ti a chuti chuan lalpan mosia hena ngai ro wana tangin intan changkaron sur tirange ti chuan mi pui ten ni tin ni khatatan chanvo tok chau zel chu wa chhar thin ro se kadanan zom nge zom lo ka fia theinan tin heti hi ani anga ani rukni chuan an wa chhara chu an bo sayanga tin ni tina an chhar le ni zel ani ang ati a tin mosia le aronan Israel thla te zong hne na chuan tlailama chuan lalpa chu ai kupta ramata hruai chuak tu nge che u ani ti in hridone tin zinga po lalpa ro puina chu in hmudone lalpa chunga in phun noina kha alo hria tak hi keini te chu enge kan ni a kan chunga in phun noi tak mai ni ati a tin mosian chung chu in la hria ang an in phun noi mai ni an ti a tin mosian chung chu in la hria ang lalpan tlai lama sa eitur apek che u a jing lama changkham khop apek huna che u chuan lalpa chuan achunga in phun noina kha a hrirang si a keini te chu enge kan ni kan chunga phun noi in ni hleinem lalpa chunga phun noi asin in ni ati a tin mosian arona hne na Israel thla pungkhom ho zong hne na hian lalpa kyang hna ya local ro u in phun noina te kha alo hriat tak hi ti ang che ati a tin heti hi ani a Israel thla pungkhom ho zong hne na aronan thu a soilai tak chuan thler lam chu an han thlira ngai te lalpa ro puina chu chhuma alo lang ta a tin lalpan mosia abia a Israel thla te phun noina te kha kalo hria a an hne na tlailama chuan sa in eyanga atuka chuan changkham khop zetin in ei to ang ti chuan ke hilalpa in pathian chu kani ti in hria ang ati e ti ang che ti in tin heti hi ani a tlailama chuan vahmi man lo thlok chho chiama anria mun chu adapt dula tin atuka chuan anria mun vela chuan dai alo tat dupa tin daitla chu a han hul vele chuan ngai te thler lei chunga chuan thil per te vur thal tiat lek te hi alo om tuar maya chu Israel thla ten an han mu chuan enge moni chule an ti hloma enge ni ti an hri lawa tin mosian an hena lalpan chang in eyatana apek che u ani hi hei hi ani lalpan mitinin ma ani kham khop theu char ulangin mi pakhat tan omar khat zel in chung komishing omzat ang zelin in char turani mitinin in puan in chung omte tan chuan in char turani tia thu apek chuni ati a tin Israel thla te chuan chu tiang chuan an ti a then khatin an char tama then khatin an char tlema tin omarin an hante a achar tamin achuangin anei lawa achar tlemin atla cham heklo mitinin mani khamto kan char thewa tin mosian an hena tuma in atuk lamatan chuan khek su ang cheu atia nima sela mosia thu chu an pom du lawa then khat chuan atuk lamatan an kheka ti chuan alo lunga alo rim cheta a chu wangin mosia chu an chunga athin rim ta hle a
chuti chuan tuk tin mitinin ma ni kham khop lek zelin an char thina ni alo tlang san vele atui ral vek thina tin heti hi ani a ani rukni chuan changchu ale ni mi pakhat tan omar ni zel an chara tin chung pungkhom ho ro rel tu zong zong te chuan mosia an vasila tin ani chuan an hena chu alom lalpan naktu khi chol der ni lalpa ta na chol ni thiang hlimani e ati chu wangin a om indu le om ulangin a chum indu le chum ro u chu mi bang chu atuk lamatan inda donnia ati a tin mosia shilang chuan atuk lamatan anda sangta a chu arim chelawa alung heklo ti chuan mosian vo in chuan hei hi ei ro u vo in hilalpa tan cholni ani hi vo ina zong leyatla in hulawang niruk chung chuan in vachar thinanga ani sari ni ero chu cholni ani a chartu reng om lawang ati a tin heti hi ani a ani sari ni chuan mi then khat chu char turin an vachuaka chartu reng an muzo talawa ti chuan lalpan mosia hnena ka thupek tele ka dan te hi engchen nge mo pom du lo in tum ni o lalpan chol ni apek che u hi heta che u mole chu wangin ni rukni in ni ta tok tur chang ape che u ani hi mitin ma ni mun thawa om hle mai ro u ni sari ni chuan tu ma an om na huna ta chhuwa khau su se ati a chuti chuan mi te chu ni sari ni chuan an chol ta a tin Israel chung ta chuan chu mi minga chuan mana an vu a coriander mu ang maya varser ani a han e chuan changper khoizu ne na siam ang ani tin mosian hei hi alom lalpan hei hi in thla te thlengin omar khat vong tharo u ai kuptar mata ka hruai chho lai che u a thalera ka chom thin na che u chang chu an ron mu theinan ti a thu a pek chu ati a chuti chuan mosian arona hna belwala langin mana hi omar khat khungro in thla te thlenga von reng turin lalpa ma a dang che ati a lalpan mosia thu apek ang chuan arona chuan von reng turin thusiat tirna ma chuan ada a Israel thla te chuan mishing chen naraman thlen ma lo chuan kumsom li chung chu mana an 18 omar khat hi efa mun so ma thena mun khat hu ani bungsom pasari na lungpuya ta tui tin Israel thla te pungkhom ho zong chu sin thalera ta an chuak le a lalpa thupek angin ria bi nei thlia ariakin refidima anin khwara ama ero chu ta chuan mi puite in tur tui a om talawa chu wangin mi puite chuan mosia chu an beita a tui in tur min pero anti a tin mosian an hnena inga tinge mi bei mai engwangin nge lalpa in fi ani ati a chuta chuan mi puite chu tui halin an omani a ti chuan mi puite chu mosia chunga an phun noya engwangin nge kan fanau tele kan rantenen hian tui halati hlum turin ai kupta ata min hruai chho ani anti a tin mosian heng mi pui ho te hi engtin nge ka ti ang lunga mi den hlum hial po an du om hi ti in lalpa chu a awa tin lalpan mosia hne na mi pui ho malama kalangin Israel thla te upa ho then khat hruai ve ang che tin itiang ma na lui iwak na kha keng klangin kalro ngai te hore palung pui chunga son i ma a kaloding anga tin lungpui chu i hanwa anga ti chuan mi pui te in tur tui chu alo luang chhuak mayang atia tin mosian Israel thla te upa ho mit mu a chuan chu tiang chuan a han ti a chu mi hun hinga chuan masale meriba awo a Israel thla ten an bei awang le kanjinga hian lalpa chu a om nge mo om lo le ti alalpa chu an fi awangin amalek ho te ne na in be tin refidim huna chuan amalek hovin Israel ho chu an ron beita a chuti chuan mosian zo so hne na kanjinga mi hi thlang chuak la amalek ho hi wa beiro ukhai naktu ka tlang chi pa khian pathian tiang kengin kaloding ange ati a ti chuan mosian hne na asoi ang chuan zo so chuan ati a amalek ho chu awa beita a tin mosia le arona le hura chutlang chi pa an hanlona tin heti hi ani a mosian abana pharvele Israel ho te chuan an hne thina abana lak thak vele amalek ho te chu an chak thina nima sela mosia ban te chu alo khamta a ti chuan lungan la a abula chuan an da a chuta chuan a thuta a
tin aron le hurat chuan akut chu an dom sakta a pakhatin le lama doma pakhatin le lama doma chuti chuan nitlak thlangin akut te chu aum ngai na om tatlata tin Joshua chuan amalekali a ho te chu khandai hriamin atudol ta a tin lalpan mosia hne na he mi thu hi hriat ringa tan le khabua ziakla Joshua hriata soichuak thinang che van hnuaya hian amalek ho hi an omti po hriat lo khopin ka tichimit hlau do ne atia tin mosian mai cham asiama a hminga chuan Jehovah nisi avoa lalpan chia chamta lalpan chuan om chung zong chuan amalek ho chu adawang atia bungsom pariat na Jethro an Mosia atlo tin Jethro Midian rama pui thiam Mosia puzon chuan pathian in Mosia le ami Israel ho te thil ati sakzia zong tele lalpan Israel ho te chu ai kupta ramata roi chwa zia te chu alo hria a tin Mosia puzon Jethro a chuan Mosia nu pui zipori Mosian a hon tir kha a fapa te pahni ne na hruaya chu mi pakhat ming chu Gersoma ani a mi rama om kani awangin ati a tin pakhata ming chu Eliazara ani kapa pathian chu mi tran pui tu ani a faro a khandai lak ata chu mi chan himtak awangin ati a tin Mosia puzon Jethro a chu Mosia fapa tele anupui tenen Mosia hne na thalera aria na pathian tlanga chuan an vakala tin ani chuan Mosia hne na kei ipuzon Jethro a hi inupui nen ifa pahni nen kan lo kale ati a tin Mosia chu apuzon huak turin ava chuaka chibaya vabuka chanchin te anin zota ti chuan puan ina an luta a tin lalpan Israel ho awanga faro ale ai kupta ho te chunga ati zia zong tele kongla ka hriom an tuar zia zong tele lalpan an ma ni achan him zia te chu Mosia chuan apuzon chu ashrila tin lalpan Israel ho te chu ai kupta ho lakata achan hima an ma ni thil alo ti tak zia le alo ti saktak zia le an chunga athatna zong awang te chuan Jethro achu alom em maya tin Jethro achuan lalpa ai kupta ho lak ata le faro lak ata chan him tu che uchu fakin omro se ani chuan ai kupta ho thunnuaya ommi pui te chu achan him tak hi tuna chuan lalpa chu pathian dang zong te ai chuan aro pui zok ti ka hreta ani Israel te laka chapo tak te chunga chuan alo langani ati a tin Mosia puzon Jethro a chuan halral thil hlan le pathian ta na in thoina turte avala a tin aron le Israel upa ho te zong te chu Mosia puzon hne na chuan pathian ma a chang ei turin an kala rorel tur mi ruat tin heti hi ani a atu ka chuan Mosia chu mi puite rorel turin a thu a tin mi puite chu zinga ta tlai thlengin Mosia kyang vela chuan an ding renga tin Mosia puzonin chutia mi puite ta na thil ati zong chu han mu chuan mi puite hi thil enge mo iti sak chule engti zia nge nangma chau hi thut renga zinga ta to tlai thlenga mi pui zong te hi ikyang vela an din reng ati a tin Mosia na puzon hne na mi puite hi pathian ron turin ka hne na an lo kala ni bere thu engemaw an nei chuan ka hne na hian an lo kal thina ti chuan kein a then ompa ne na an thu chu kalo rel saka tin pathian rem rod le adan te chu kalo hriat tir thina ni ati a tin Mosia puzon chuan hne na I thil ti dan chu a thalo ani nang le heng I hne na mi pui om te hi in ti chaw zo nge yang mole he na hi itan hau taklu tukani nangma chawa han tlin chi ani hleinem ka thu hingai thate khai rem ka han ruat puyang chi a I hne na pathian omro se nang hi pathian ma a mi pui ai o in omlangin an thu boi te chu pathian hne na thlenang che tin thuruat tele dan te chu izirti ranga an om dan tur le an thil ti dan tur te chu iko mu zel tur ani chu ba ka mi pui zinga ta mi man tlak deu pathian tri mi te mi dik tak te
hlok na dik lo tak khomi te thlang chuak langin chu tiang mi te chu sang pol chunga ho tuwa te zapol chunga ho tuwa te somnga pol chunga ho tuwa te som pol chunga ho tuwa te irwa donya chung te chuan englai pu in mi te ro rel sakro se tin heti hi ani ang thulian dewa piang chu in hena an ron thlen thina nga thu te tham ero chu an ma ni in rel ro se chuti chuan itana lo ul samzo kanga anni chuan an chok zang hle don chenia chutianga itia pathian pu in thu apek chu chuan itlin theyanga ti chuan heng mi pui ho zong zong te po hilung oi takin ma ni omna lama an trin theidon nia ati a chuti chuan mosia chuan apuzon thu soi chu apoma a soi ang zong zong chuan atita a tin mosia chuan Israel ho zong zong zinga ta chu mi man tlak deuh athlang chhuaka mi pui chunga ho tuwa asiama sang pol chunga ho tuwa te zapol chunga ho tuwa te somnga pol chunga ho tuwa te som pol chunga ho tuwa te arwat ta a chung te chuan englai pu in mi tero an rel sak thina thulian dewa piang chu mosia hne na an thlen thina thu te tham ero chu an ma ni hovin an rel thin ti chuan mosia chuan apuzon chu akal tira a om naram lama chuan a hole ta a bung som pakwana Israel ten Sinai tlang an thleng Israel thla te ai kupta ramata an chu achin a thlathumna chu mini tak chuan Sinai thler an thlenga refidim hun ata an chua Sinai thler an wathlen chuan thlera chuan an riaka chuta chuan Israel ho te chu tlang bula chuan an riaka tin mosia chu pathian hne na a han chowa ti chuan lalpa chuan tlang atangin a bia a hne na zakopa chung te hne na hetiang hian tila Israel thla te hne na po ai kupta ho te chunga ka ti zia tele mu pui thla akaput che u a ka hne na ka hruai thlen zia che u hi in hmu a chu wangin ka thu in oi tak zeta ka thu thlung hi in pom chuan khovel nam zong zong zinga hian ka tan ro thlan bik in ni ang khovel pum pui hi kata ani si a ti chuan ka tan pui thiam chi nam thiang hlimin ni ang ti in hrilang che heng thu hi Israel thla te hne na isoi tur chu ani ati a tin mosian mi pui zinga upa ho te chu a ko khoma lalpa thu pek zong zong te chu a hril veka tin mi pui ho zong zong chuan lalpa soi zong zong te chu kan ti zelange ti in a rualin an chang dual duala ti chuan mosian mi pui te thu soi chu lalpa a hril le chhonga tin lalpa chuan mosia hne na ngai te kabiak lai tak che mi pui nan hriat ve theya kum khwa a I thu an oi theina turin chhum cha mu pa I hne na ka local do ne ati a ti chuan mosian mi pui te thu soi chu lalpa a hril le chhonga tin lalpan mosia hne na mi pui ho hne na kalla vo in le nak tu khian an ma ni chu ti thiang hlimang che an puan te sufai sela ani thumni atan in puwa cha ro se ani thumni chuan mi pui ho zong zong mit mu a Sinai tlanga chuan lalpa alo chuk do ne an hne na fim khur ula tlanga khian hanlon hau su ula tlang mor po han de khlek su ang cheu tu po tlang han de ka piang chu ti hlum nge tur an ni ang kut reng in de tur ani lova lunga den hlum nge tur ani lo le ka tlang tur ani ang sa po mishing po an nung lovang ti in hrilla to torot ari roi huna chuan tlanga khian an lon chho tur ani ti in mi pui ho tan ri kham sakang che ati a chuti chuan mosia chu tlanga ta mi pui ho zinga chuan a chuka mi pui te chu ati thiang hlima tin an puan te an sufaya tin mi pui ho te hne na chuan ani thum ni atan chuan in puwa cha ro u mei chakiang a reng kal su ati a tin heti hi ani a ani thum ni zinga chuan khopui te alo ri a kol te alo phe a tlang chi pa chuan chhum alo jing cha mu pa to toro dring em mai na lo ri a ti chuan mi pui ria mun om ho zong chu an khura ti chuan mosian mi pui ho chu pathian beturin ria mun ata a hruai chuak hloma tlang bula chuan an dinga tin Sinai tlanga chuan lalpa chu meya a lo chhuka wangin a khu phui tamupa chu mei khu chu ro tuina mei khu ang main a khu chho nguta ti chuan tlang pum pui chu a ngeng dura tin to torot ri chu a ring tela mosia
Mosia chuan thu a han soya pathian o in alo changa ti chuan lalpa chu sinai tlang chi pa chuan alo chuka lalpa chuan Mosia chu tlang chi pa a ko chowa ti chuan Mosia chu a han chowa tin lalpa chuan Mosia hne na zuk chuk langin mipui te khu zuk zil ro chu ti lo zong lalpa mel mu tumin an lo lut tlang mayange mitam tak an boral mai turania tin pui thiam ho lalpa kianga local ve te po chu iti thiang hlim ve ro se chu ti lo zong an chunga lalpa chu atruan mayang ati a tin Mosian lalpa hne na mi pui ho hi sinai tlanga hian an lo chho thei hleinem nangin tlang vela hian ri kham sakla ti thiang hlimang cheti in thu min pe alom ati a tin lalpana hne na kalla zuk chuk to tin arona nen lo chhole ang cheu ama ero chu pui thiam ho le mi pui ho chu lalpa hne na local tumin lo lut lang mai su se chu ti lo zong an chunga atruan mai turania ati a chu ti chuan Mosia chu mi pui te hne na chuan azuk kala chung chu azuk hrila bung som na thu som pek pathian in heng thu zong zong hi ashrila kei lalpa I pathian ai kupta ramata boy ata hruai chuak tu cheu kani keima lo chu pathian dang reng inei tur ani lo milem siam chople thil an pui reng chunglam wana mi emo hnuai lam leami emo lei hnuai lama tuyami emo itan isiam tur ani lo chung chu chibai ibuk tur ani lova an rong ibol tur ani heklo kei lalpa I pathian hi pathian thik thu chia pa te kholo na awanga fa te shem thin mi hotu te chu chuan thum na le chuan li na thlenga shem thin le mi hmanga ya ka thu pek te pom tu sang tam tak te chunga khongai na lan tir thin kani hi lalpa I pathian hming chu ilam mai tur ani lo lalpa chuan a hming lam mai chu thiam lo chantir lovin a chwa don si lova chulni hi thiang hlim taka ser tur ani ti shereng ro ni ruk chungin I thok tur ani a I na zong chu I thok tur ani ani sari ni ero chulalpa I pathian tan chulni ani e chu mini chuan na reng I thok tur ani lo nang po in I fapa po in I fanu po in I boy pa po in I boy nu po in I ran po in I ina nam dang po in ni ruk chungin lalpan leile van te tuifin riat le achunga om zong te chu asiama tin anisari ni chuan achol ta si a chu wangin lalpan chol ni chumala soma ati thiang limta ani inu le ipa choi moi ro ti chuan lalpa I pathian in rama pe ka chi hian idam rei don nia tol I that tur ani lo I uire tur ani lo I ru tur ani lo I veng te chunga hretu dera I insiam tur ani lo I veng te chung te chu I otur ani lova I veng te nupui chu I otur ani lo aboy pa emo aboy nu emo abong pa emo asabeng tung emo I veng te ta reng chu engma I otur ani lo ti in mipui an thlabar tin mipui zong te chuan khopui ri te kol phe te to rod ri te tlang khu te chu an hmu a tin mipui nan han hmu chuan an khura hlataka an ding ta a ti chuan Mosia hne na nangman kan hne na hian thu soi jok te khai kan lo ngai thla ange ama ero chu pathian zongin kan hne na thu soi to te su se chu ti lo zong kan thi mai da ange an ti a tin Mosia chuan mi pui te hne na chuan hlau su pathian in aron fia chu ani hi in mit mu a tri bai oma a om na hi in swal lo na turin ani e ati a tin mi pui te chu hlataka an la ding ranga Mosia chuan pathian om na thim cha mup kyang chu avapana mai cham siam dan tur chuti chuan lalpan Mosia hne na Israel thla te hne na hetiang hian va soiro nangma ni nge in hei van atanga karon biak zia che u in hreto a pathian dang reng chu ka kianga chuan in ron nei tur ani lo tangkaro pathian te emo rangkachak pathian te emo in tan in
siam tur ani lo katan lei mai cham i siam tur ani a chuta chuan i beram tele i sipong te chu i hal ral thil hlana tele i rem na in thoi nan te i hlan thin tur ani mun tina ka hming ka hria tirna apianga chuan i hne na ka local thinanga mal karon som thinang che tin lungmai cham mi siam sak don chuan lung cherin i siam tur ani love i hriam hrei chu i hman hlau zongin i tibol hlo ani don si a kamai cham lon chho nara ka a te chuan lon po i lon chho tur ani love sarua ka i om alan lo na turin ti in ti hian exodus bung khatatanga bung somni kan chiar zo le ta a tuna tan chuan tok ri le mai sela lalpan kan thu chiar te malmin som sak thau ro se amen